masabara all programs kan kal anga Microsoft Office Word kan kal ang Microsoft Office Word da du le anga ta chuan thu kan chu phat don ta ni thu chut kha poimo ber tuna cha thu kan chu phat anga da quick brown fox jumps over the lazy dog katinga he tu hi the quick brown fox jumps over the lazy dog hi brown fox jumps over the lazy dog hey engwang nge chut tho an di chuan a to z kha om dek ka a b c d e f g h i j k l m n o p q r s t u v w x y z kha om kim dek awang khan nge good extra na khan thave om na kha she kim dek ang khan ani don ta ni letter ho kha om na kha ki she kim dek don ta ni keyboard ki om na ki kha she kim dek don chu bang chuan kan chu ani da quick brown fox jumps over the lazy dog. Quick brown fox jumps over the lazy dog. Chúng ta cần copy mấy đó Control A, Control C, cần tiếng Control V, backspace cần phải Control V, backspace cần phải Control V đi khăn. Cần ta put don ta ni, cái nàoดูเด็กกอลัมน์เตกันเทนนะโทรวีเต็นอามาเตะคันอสอดแล้วจูบังจนอสอดตัว Control A เมตังอ่ะ Control C เมตเลยอ่ะ Control V เมตังอ่ะฮันตามเด็กการ copy ตัวนั้น Control V เพกนี่พวกกันห้องเวมยังเพกนี่กันห้องอ่ะชวนไงฮี Control A กันเมตาให้ตั้งเรารัวเราตากันเสียตัวเขา Control J Control J kan hme tanga tlang lo rual anga tlang rul na ne chuan hei hi align spacing hi no spacing kan tiang no spacing kan ti kha ngai angin lo om le a chuan no spacing normal ai chuan hei align spacing hi no spacing kan ti jim ta Control J kan hmet liang chuan chu no spacing kan ti lo hi chuan normal a om hi chuan kan dung tak hian lo in nei thin lawa nuwa kan du chu kan ti hla le mai thin ta ni chuan no spacing kan click a chuan page po kan lo adjust lo page kan adjust le no nga size A4 kan da nga chuan margin hi narrow kan da nga chuan orientation hi chu portrait ta hian tung zong henom se poi lawa chuan hei break salo ni ta tuna chun phek khata alo leng vek ta chuan Control V kan heta ti khan phek ni lo ni che ta hian new page kan hon le du chuan new page kan lo hong le du ta phek ni chawm ta break ka hian next page next page kan du chuan next page le mai don kan lo hon du chuan ti khan phek li lo ni to ta kan du lo chuan backspace kan heta nga ti khan phek li lo ma backspace kan heta nga lo pon kan du lo chuan hei hi delete kan hetang delete chop kan hetang delete ke hetanga delete ke hetanga kan delete kan hetang hei phek thum lo ma phek thum delete ni heto delete hetanga space kha kara han lo be page lo in ho kha akar kha lo be thina chu bang chuan delete ni khan chu Control A kan heta Control J kan heta tlang ka lo ti rual ta tlang lo rual vek ta ni chuan ta hian kan thil zir kha kan thil zir ho kha kan hmang tang kai hlom don ni kan thil zir ho kha kan hmang tang kai hlom dona sabera thu kan chuwa thu kan chut zuwa paragraph ang jang kan thenang hei hi kan enter ang paragraph a then kan du chu kan enter je rang ti khan paragraph a then kan du dan zerin kan enter je rang ai po kan enter ang kan enter hlanga chuan hei hi column a kan thenang column a hian column 2 in kan thenanga column thuma kan thenanga hei hi column paliya kan thenanga ta hin khatni thumli kan ti ka kan sei to ka column liya chuan hei hi column ngaruka kan thenang kan chuan hei kar ho hi a zau lu tuk chuan column ho hi zau lu chu ti kha kan do ti lawa column ho hi zau ka ti chuan ta hian kan siranga column a more columns spacing 0.3 akan da nga
kar khalau ji mai don ta ipo kan tu jong kan pi je rang ma se jong khoi to lo nga da ti kan select nga drop cap kan dang insert ta drop cap kan zir to kha malama drop cap hi drop ania khat ni thum hi huang ta ni dai chon om sa run chom sa ai chon pathum huanga pali kan huang tir du chuan drop it kan click anga ta hian 4 kan chulu te mo kan du kha chu thaya chuan click nga 4 5 fa po kan da thaya 5 fa kan da be chin de yang khat ni thum li nga panga zu khuang ta ni panga huang turin kan da panga zu khuanga chuan ta drop cap kan da le nga true kan chuan non true han ni le mai ta ni chuan kha lo ni ta ta hian picture kan da lu tang insert ta picture da lu don ta picture chu picture la kan lu tanga sample picture hian kan la mai kan chuan mi hi picture hi kan da lu du ta ta hian he kan choi dan hi edik thelo kan du na kan da thelo chan chu text wrap kan ti ngai text wrapping zir ngai kan ti chu text wrap a hian in front of text ha ka da phodang in front of text yom na hlen tur ni lawa in front of text om chuan in front of text om chuan a text kha cover ve ka hli ve ka a mu thelo wangin he hi text wrapping a hian chu square ani wangin he chu square ani wangin square kan da mai ang ti khan kan pot te de ti khan text ka hli lo khan text om si kan om thei ta chuan ta kan da le nga insert a picture kan da lut le nga chuan he hi text wrapping in front of text kan da le in front of text kan da le chuan he picture shape lo picture shape ngan du du dan in left pon kan da thei je khan chuan he text wrapping a hian square kan da to lo nga square lawin sorry square lawin tai ta kan dang tai ta kan da chuan hei an left a shape ang khan tin rong kol le ta kha text wrapping a chuan kan ri tu zui tai ta kan da chuan he tiang a blc kha chu shape tai ta da kha tha square tapani ka chuan square da kha lai mi han tha mai ta ni outline te hi format a picture border ania a weight te hi kan pilian thei ta ni border chuan picture border a hian dash angin kan da thei ta ni kan tot ang si khan kan da thei ta chuan hi a color te po hi khan kha chu kan tu tan kha lo ni se chuan picture da kha lo ni mai ta chuan amma kan zir hawa khat page layout ta kan kala page color kan pe nga chuan watermark po kan dang watermark custom thailo custom watermark a thailo chan chu hei picture kan select wang ani ta watermark kan kala om thailo picture kan select lo mun dangan click ang text pa ngai te watermark a lo om che ta problem lo om thina text kan da mai ang ta hian text wrap kan ti me ngo text wrap ni me ang apply ang chuan a senin da me ang mu te va in da te lo mu te ang khan kan lo da ta ni nei text wrap kan lo da kan thiu zero kha mong tang kai nom ta column kan thena chuan kha watermark ani page border hi kan da le chinang page border hi box nge ti nge kan da ngai hi kan da do nge ye do ta hian page border a hi kan hriat tur chu 3D te ma box te ro ma box te kan da mai ngai kan click anga hi sir lampang kan tu lo jong kan ti khan kan da lo thei lampang po tha chau kan da thei chuan kan hol document ni nga chuan nei hi point hi da te theya okay nga khan nga chung le noi chau kan da du chuan kha lo ni ta page border kan kal le nga kan du chuan hei kan da le nga ti khan page border kha alo ni mai ta chuan kha column thina watermark ma kan zir ho tangkai te ho khan ni ta picture da lu po kan zir ta clipper te po yom te a clipper thi thana chunom lo mai thei poka da hindu hi jong thei ta ni lo pon tian go tap china alo mi chu
clipper thì chú mình trăng cài tụ thiếu thọ mình trăng cài đàn tụ sự khá nó chữ nào lâu chứ mình nering tụ riom vak lawa thì khang kanta lu tanga text ping kan tinga in front of text kan tanga ni lo pon ta hian he tangan da vele thung mayang he ta hian text ping kan tinga tai ta kan tanga ke kan da te do ngati khan tai ta kan da chon se min da lian de ta hian aleng lo chi che kan she tu chu brown te hi ta hian aleng lo chi che ni chon hnuai chuk thei je lawa cha bangin pot jim chinang khan aleng chon ron am chho maya leng lo chon ron thale mai thin ta ni kha clip art ania chuan ta hian symbol kan lo mang du thei ta he ti phang po hian tuna shape insert a shape selom ta shape si kan lo mang thei bok ta shape te poi kan mang theya kan du na kan da theya star te po kan lata ni star shape khan star shape pin lom ta hi kan right click anga format auto shape a hian fill effects a chuan ta hian picture a hian picture kan da lu thei ta star a po kan du chuan okay ngati khan kan ta lu thei ta ni chuan ei 3D effects te kan pe theya 3D effects kan pet heting chu picture effect kan pe theya 3D po kan pe the ma se om nal be thelo ti hetiang hin om thelo chuan hetiang ang nung pong 3D a kan da don chuan shapes kan la ma support anga hei picture shape sin kan thak ta ting dei chu star a kan da be le thung chinanga star a kan da chuan ai nei 3D kha a san pan be ta hin om top ani mai ta om moi thelo ma se shape si lak ma saka insert a shape sa insert a shape stay lo lak ma sak khan picture da lu khan format auto shape ai kalanga chuan format auto shape ai kalanga chuan fill effect sa picture a select picture a chuan ta hian I du ber khai thlang mai don ta chuan tingan hei hi 3D effect si pe nga la deuh han lom thei mai don ta 3D color poi pe theya I du chuan shadow po I du pin da theya shadow tu le yom hnuai ti hret thei tu yom pi chi hret thei ka ta thu ni she chuan ei hi 3D effect si danga yo ka ti khan chuan ei text shopping a order send to back fly hi send to back ti hi je lem chi lo a in front of text a kan kala chun tai ta kan da be le nga ti khan chuan e tuna send to back be ma ta hin shapes kan siam ang insert ta shapes kan siam anga shapes kan la anga rectangle kan la chuan hemi hi kan fill ta ni format ta shape fill ania chuan insert ta shape sa tho kan le ta circle kan la circle hi a pol teng kan da hai chu follow ni se chon hei hi anunga da kan du chuan nunga hemi hi ma da kan du chuan hemi license hi ma da kan du chuan hei hi anunga da kan du box chuan hei kan click a send to back ti khan hei hi kan du chen bring to front right kha right click a order send to back le bring to front there kha bring forward bring to send to back bring to front pe nga kan send to back le ngai sai kan select chuan send to back ang hi hnunga om kan du chuan send kan select a group order a send to back khan kha send to back le bring to front ta kan hriat lai tur chu ni ta poi bo hriat ngai tur kha ni ta chuan ti kan select anga kan bold anga kan underline book kan italic anga chuan tu le lai mi hi superscript ate kan ta nga ni lo bon ta mi hi horop pui bi ten kan ta nga change case kha per case horop pui bi ten kan ta nga kan du chuan kan bold thea kan du chu kan highlight anga kan
beng ho kha lo ta chon symbol a re shape tuna shape ran deuh hlek kan du chon hei pe kan next nga chuan thil ran deuh hlek kan da don ta ni la hian kan lo da don ta insert ta kan kala symbol lo ta ni symbol lo ma symbol a hian more symbol sa hian lian deuh hlek kan lo da du thei ta om be thei ta tiang horn lem te hi kan lo ni lo pon beng lem te po kan lo insert ta ni insert ma chu khong ai hei lo om ta hi kan select anga symbol a kan kala beng lem kan click kan insert ta lo om to a chu insert ta word a ta kan kala nga word a ta hian kan du kan te anga kan hian lai symbol kan vakal na khan enge webding senta ni hemi om na hi webding fonts a font om na kha webding font ta khan alo om ta beng ha webding font ta chunei kan select a insert ta word ta kan kal ta hian webding sa kan kal ve lenga kan kal lo chuan hei tuna po lo dik thei lo ta webding sa kan ta nga stubw tikhan webding sa lo lang ta beng chun okay nga hei beng lem kha text wrapping in front of text sa kan ta nga beng lem kha lo om ta kha kan du chu kan thei ta ni beng lem kha khami kha word at kha chun shape function kha kan da thei poka hei tai chun dik thei lo san chu text sa bok khan ta ni right click in edit text sa area black alom ze la webding sai da nga webding sai da nga tikhan okay nga beng lo om ta kha beng lem i du pon tai ta ga nga kan symbol a khan insert a symbol a khan i du ka mivala in word a ta tang khan tilian thei lian deuh khan i siam thei chun hei kut kok po hi hei po hi kan insert thei a close angai tero te ninga shift met chung kan select thei tin lo pon te kan select a word a ta kan kal le nga ngeng po kan webding sa kan da le nga kan yen ni sin ni ka symbol la khan ko winding screw a hei winding screw a lo ve le to a winding screw a lo ve le to wangin word a kan kala khan word a kan kala nga winding screw kan da nga tikhan okay nga text wrapping in front of text a kan da le nga chuan outline po ko kan hmang thei mai don ta ni right click ka mo text wrapping a hian typing kan ta nga kan ka da dan un sam de lo du lo mo ta khan ti thu ani mo khar lo mai the boka chuan hei page number i pek du chuan top of page ania ni kan ta tu chui om na mun zir khang kan du na la ya khang kan da mai don ta page ka ni ta hian double click ta hen te long jong ve khai khan achuk thamai the ro double click ang khan double click nga print preview kan chinang print chok te reng ting ye omang kan ni page color kha chu print na lang lo chuan page color lang ta chu footer header kha insert ta header nge da du thei ta ni text kha type text thil a thupui thu text stop te polo da ta text wrap and text stop te polo da han text stop khalom mai ta chuan ma se ta khan ai header and footer da kha chuan page number khalo bo ta page number hi kan da zo ka nga chuan footer a insert na footer a thil kan da mai ang ta hian text stop ting text wrap text stop kan ting a delete de page number lo chung si kan text stop kan da thei ta ni double click ngai kan du kan ta lian thei bok ta home a chuan bol tanga color report ti ve tha tanga kan lom don ta ti kan pin out pon ti kan kha chu lo lang vu do ni kan
rồi khá cần til zir hậu khá trong cái đều hậu khá mình đàn đều khá là ta size bộ cần adjust cái cả tiền lùm ta chun cần click ta hiền hay là hiền break sa hiền insert the section break and start a new section on the same page ngay ở thấu chỉ cần continue dụ thế á rồi continuous cần click nga cái này đâu là adjust đâu xem làm mấy đơn tay đâu xem rồi là hàng ta hiền cần处理thế mấy đơn ta sẽ có làm gì cần đủ rồi cho cần sẽ được nga voilà đang à mấy đơn tay được rồi tạm mấy đơn tay ini align spacing was sao mà hôm mà ang kalang spacing 1.0 ni no spacing ang click na break sa column break tayan column break kan du thei ta column break kan nei thei ta tiang column break kan nei ya tayan insert a text box kan la thei ta text box ni yom saum ta ma sen draw text box ka tiang tayan tang cái đó hàng chu thei don ta mấy đòn ta này thì cần tôi cho con fill lại thấy thấp ta trong khám thực hành chuẩn hay gì thế này mình shape outline thì cần no outline thì shape fill tôi cần no fill chuẩn box cần đa này thì khá share đầu sim ta rồi text box cả trong cái mình mà shape sa có cần xuất thấy theo insert ta shape sa nên xuống á right click add text tiếng á shape fill là no fill shape outline là no outline kan ti chen dihan box om ti ka share ta sim ka trong cái chi column break chuan ta hian ni break lo break le tua page layout ta column break ra column kan break này column kan yang lo na chin se ra khan han break kan da column po kan break lian ta ni ka column break lalu ta ni column break a lai bi hi nan le ma po lang ha chun he te pani chau hi text kan lo text som tu khang kan lo du thei ta po hian text kan break thei ta ni ta hian text som to mi lo tu khan ta po lo ta se break a hian text lấy bi chau hi tan kan da thei ta ka ting te kha kan lo sai ve sim sim ka tang kai mong nge tang kai lo chu ka se chung lo chuan tu na hian a poi mo le chu protect document allow on this type everyone kan tiếng ta hian kan protect theta allow only this type of editing in the document no change return link kan da yes start kan tiếng ta hian password kan chunga 1 2 3 4 actually 1 2 3 4 kan tiếng ta hian chu tiếng 1 2 3 4 okay nga kan chu don ta kan chu thei mi lo ta chu potun mo la chuan restrict kan kal le nga chuan kan kal le nga ta hian stop protection kan tinga stop protection a chuan password kan chu don ta ni 1 2 3 4 ani lo pon password dik lo chu chuan 1 2 3 te lo chu ta la password correct ka tia em thui chu thei lo re boi cho san thei lo select thei ma se yang lo thei lo da son vel thei lo ni chu khoi dang lam thei lo wa chu stop protection kan tinga ta hian 1 2 3 4 kan tinga okay nga kan edit le thei don ta ni ka tang kaya kan lo hria ta tan poi mo